Chibai ule. Umm thu tawi te kan han sawi ang a, kan han sawi ka han sawi duh chu hei khawvel hmu hrang hrangah Mizo te kan lo tla darh a, eh khawvel khawmualpuiah hian kan awm lohna hi a awm tawh bik ang em? Ka hre chiah lo a mahse kan lo awm tam tawh hmun hrang hrang khawvel khawmualpui ram hrang hrangah Mizo Thalai te leh Mizo te kan awmkhawm a lawmawm hle a, Mizo hnam hi kan lo darh zauin kan lo vak zau ta zel a, chu chu kan hnam pum thatna tura hmun hrang hranga kan hriatna leh kan tawn hriatna te pawh hi thawhkhawm zel bawk ila tih te pawh kha ka rilru ah a awm a, khawvel ah hian kan ram kan puala kan ram kan tih ve tura hi India, Burma, Bangladesh ah min then darh sak a. Mizo hnam hming pu ram bik phei chu Mizoram tih chauh hian emarawh chu Myanmar ah te Bangladesh ah te pawh Mizo ten hma sang ata kan ram ve hrim hrim a awm a, ram khat ni thei tur kha khawvel politics inher avangin ram pathum ah kan awm a, chu mai ni lovin khawvel hmun hrang hrang ah kan lo tla darh a, engpawh ni ta se Mizo kan nihna a bo lova, Mizo kan ni tih hi Mizo thalai ten theihnghilh loh a, kan ngaihtuah zui reng ngai tur niin ka hria a, chu chu Mizo thalai te ina kan chhinchhiah ngai chu kan identity kan hriat chian a ngai a ni. Kan identity kan hriat chianna tur chuan kan history te kan ngaihven peih leh kan hriat chian a ngai a, khalam kha chu sawi thui lo ila Mizo kan nih a, Mizo hnam Tih chungchangah hian chiang em em mai ila, he khawvel ramri hian min daidang tak tak thei lo, hnam hi chu ramriin a daidang tak tak thei lo a ni tih te pawh hi pawm ilangin. Pahnihna chuan kan chhehvel mite tih dan hi kan la awlsam em em a, mi hnam zia zia theuh kan nei a, khawvel hmun dangah hnam dang karah pawh sei lian ila hnam a kan luhna a kan pianpui zia hi lo awm ve hrim hrimin ka hre ta deuh a, chumi vang chuan kan Mizo ze tha te kha bosal lo ila tin hnam dang tih dan tha lo te leh a an nuam an tih dan zawng zawng va ti ve a, mahse nun hloh si khang zawk te pawh kha thil awm thei tak niin ka hria chuvang chuan kan hlawhtlinna dal lo tura mi tih dan tha lak hi a tawk in ka hria a, chu laiah chu Kan ngaihtuahna ah pawh awm ta se la, hei boundary kan siam thiam a tha khawpin ka hria. A dang leh ah chuan ka sawi ve ziah a, lehkhabu chhiar tam chungchang ka sawi kai leh duh a ni. Mizo thalai te hian lehkhabu chhiar tam ila, lehkhabu pakhat kan tih lang lawk duh a chu chu hei hi. David McCullough a ziah John Adams tih biography a ni a, BBC pawh khan eh mini series ang te pawh khan hemi base hian an siam a, eh hei David McCullough hi American historian ropui ni bakah John Adams a chanchin a ziah phei hi chu a ngaihnawm zual a, hetah hian John Adams a te chhungkua hi an inchher dan hriatna finna thiamna an zawn dan leh ram leh hnam hmangaih an hnam hmangaih tur an inchher dan zawng zawng te kha a ngaihnawmin ka hria a, hei chu lai te chu chhinchhel tin he lam ka hnung chhak lamah khian Luila Morano vel zawng zawng bu sawmkua pahnih ka rem a, Luila Mora chu American West chanchin ziaktu ropui kha a ni a, a zin zauin a chhiar tam a, a thil chhiar beh chhanin thuziak ngaihnawm deuh deuh a nei a, chutah chuan Last of the Breed tih kha a awm a, chu chu Russian hovin American pilot pakhat an ru bo a, chu chu Siberia atang a tlan chhuak a, aw Alaska atanga tlan chhuak a, Alaska atang eh America rama lut thlak ting lai vel ngaihnawm em em mai a, Red in American Indian Mizo ina tun hma chuan kan hriat thin dana Red Indian kan tih khami Native American descendant kha a ni a, a thlahtute zia an huaisenna te hmun hrehawma an lamkhaw chhuah theihna an survive theihna zia kha a la paih lo a, hmun dangah hmang tangkai a ni. Chu chu kan infuih nan nichin a tira kan sawi kha kan thual nawn leh duh a, kan thlahtute ze tha leh kan huaisenna te, kan luhlulna te, kan tumruhna te khang kha paih lo tel bawk ila, tichuan lehkha chhiar ngai pawimawh ila, khawvelah hian kan dam khawchhuahna nan dawn chuan kan tuang kan tihchah ve ngai a ni. Chu chu a dang leh ni ta se a tawp berah chuan Mizo hnam tana tangkai turin khawvel hmun hrang hrang a awm te pawn kan tawn, kan hriat, kan chhiar te Mizo hnam hmasawnna tur a ziak sawi chhuak leh contribution nei tha turin kan in chah nawn bawk a, chung chu Mizo thalai te hianin chhinchhiah thin ila ka duh khawp mai, ka lawm e.